voina chuan the westward movie kan en chun som lenga episode masalama khan rulayan asura ho ril ro lo lak pen lain u kongan ngun na ma lo lak thu kan thlir ho towa asura court lam ron lang lein rulai le asura pasal tha chuan lo lain sual meka amasa ron chau tu wai chuan chu asura pasal tha chu achak jok fe ni asura pa chuan rulai chu beise yanga phak to lo thu ron soya achan chu rulai chuan achakna taktak ala man lo wang ani mase asura pa in voi khata khoi fu chi khan rulai chu atang ve tana asura pa chu natakin neklet ta ni asura pa chu na to hle ma se anin sual chu afa pa in lo thlir ve reng awangin chuti mai afa pa mulaya tlom chu du lowa ron tho chuk lein aron be phei le ta ni ma se asura pasal thadangin an ron be thuta be chun zom zel tlak ani ve to lo thu le a hun ani ve to thu chu pa chu na ron soi ani chu thil chuan midang ho po chu thong hle ya chu asura pa po chu pasal tha reng sang pol ani ya achak na te chu achuang thei hle ni asura nei son te chu pasal tha nei chak ber an ni thu ron soya asura te an chak zual zel theina achak lo te chu an tha mi mi angai thu ron soi bok ama chuan rolai chu tha tur thu ron soin asura pasal tha a tha tak fa pa po chu afa pa ani to tur thu ron soin mi huai sen taka a chuatir tur thu a soya ma se thu soi toi te po chu mi pui ho chuan an lo lom hle ni anin sual tran ma chuan rulai chuan thu tlem soi dil veya asura te chuan an thatu te tang mal som nan don thu le powar sak tak nei an ni thu soya ma se indona chak jok ni le ne tu ni chu khovela thil hlu bera an ngai wangin an ngai dan chu adik lo thu soya asura te kal dan chu mitam takin an tur pha ba ka mitam takin an nun nan chan pha boka an kal dan chu thilom se nei lo le manin ti chen na mai ani thu soya mi tu po hian chakemo chaklo emo san phu vek thu soya ni ma se pathiana po saidam per thu soi chu asura te ang dimona po kolsen ber te tan chuan khrethiam har sa hle ni asura pasal tha chuan rulai chu tong hnem mama thu soin in sual tana hun to thu soya rulai po chuan ring veng hal bok asura pa chuan anin be tana tangin apowar chak ber ron mang hala in be na masalam khain thu soin rulai chuan a tumpui ta chaklo na lai khriat chu nuwa na takina be le thin ti khriat to wang ani chu asura pa chuan ai sual dan style le a chaklo na lai khriat ma in rulai chu tha man nge ya tumani ma se rulai chuan alo nek hlom hal topa thinugam takina ron be phei le ngal bok rulai chuan na takin lo nek thei ma se chupa chuan akuta ala ron vitlet vele theya rulai chuan lo film khurtok lo chu poe ti hleya abana tang chuan thia chuarang to wang ani asura pa chuan ava be phei le tana ma se rulai chu ma a in a chemuang to zok ani asura pa chuan a move sakber mangin rulai chu be le a
nena changta a in ngai ani mase rulai chu ti mai thi chi alo ni lowa ataksa tang chuan golden light hi ron chuakin achakna man veteran atum to ni asura pa chuan ava be phei le a mase rulai chuan akuzung tang pakhat mangin olsam takin alo dang the ani rulai chuan a than to ne mo ti lai chuan akut chuan la let le a tu lawa mi tha kher chu du lo wang ani thil thleng midang hon an lo mu chuan makan ti hle a asura te chuan khongai na an lan tir ve ngai lo wang ani rulai chuan an in beina chuan nunna chan an om khera ngai lo thu a soya achak jok chu chin rang to thu soin engkima chak lo jok an om thina apoi mo ber jok chu thinlunga huan na pai reng lo ani thu a soi bok asura te chu pathian te nen an ron char chona ai nang renga mase asura thatu te chu anun ron ema wangin vana tanga no chu an lo ni ta ni rulai chu an thatu te lo in huat na chu an pai reng khera ngai lo thu a soya mase asura pasal tha chuan athu soi chu thil tang kai lo ani thu a soya be chun som le tum lai chuan metking khan ron dangin midang ho nan lo mu chuan an lo lom hle a an lal chuan rulai chu athat ngei dona an ngai ani mase be sei lo tak mai in metking chuan rulai an korta nena chan thu a soya asura sipai chak zual pathum ma hne wangin an trail chu atop to thu a soya ni metking chuan rulai chu lom puin kumsa thum liam ta ai khana chak jok to thu a khila metking in anin thian thatna alo la khret renga wang chuan rulai chuan lom thu a khil let ve bok mase metking chuan a thil ti chu in bum na ni thu soin heta asura te ti buailaya monki king sword of justice la tura tir thu chu ron soi chuka asura ho in u kongai mon lo ti chu u konga na le ma siam chop mai mai lo ni athil ti tum metking in alo khriata wang chuan u konga chu engtin nge ti rulai chuan a zot wata mase metking chuan ngun nam de na kaltir thu lo khilin kumsa thum liam ta kha soi chuk le a metking chuan anin mu le huna tunge chakzo kan khriat theinan anin sul that le tur thu lo soi ani kumsa thum liam ta chu lo langin asura sipai le van sipai tam takan lo thi towa metking le rulaya ni tam takanin be nu po chuan chakzo kanom theilo ani rulaya chuan asura te le pathian ten huan na chuan kum sang te la o to wangin anti to pangai to thu soya anin huat na wang chuan mitam takin nunnan chan pha towa inrem takanom theidan tur ngai to pui turin metking chu somani in thana chuan hlongna engma thlen lo thu soya nunnan nei to lo thil chuan hludnan nei to lo thu soi bok chung hun lai chuan metking chu aril ro buai ema wangin rulai chu chan mai ngai na khelo ani kun pa ngai lo lang lein rulai an ron buma ngun nam la ka tuma wang chuan metking chuan tanina khung tur thu soya atlan chu ka ni vai chuan ama ngei chuan ron zon chu tur thu le atha ngei tur thu rulai chu khil bok chuti lai chuan u konga chuan ati sel tur ra khret lo wangin rulai scroll pe kha honga mi pakhatte takte hi ron chuakin chu chuan rulai thu thon chu ron khila rulai chuan a puina wang khan lom thu khil ma sain ngun nam bera nei to chuan ama chu nga ngai to lo thu soin wana han kala ngun nam chu thian rin ngam ber sajin han pe turin a khilani mase u konga chuan a hre du ber kumsom parok liam ta wana khatiang thil than chan kha zota mase chu script chuan thila hrian pik lo thu soin u konga ten sutran lak lai khan wana thil thleng rin hel tak chu rulai chuan a chui zui thu a soya arin hlelna ange in wana chuan dark soul nu ma mu chuak bok ti chuan asura a anun na tha pakalin wana dark soul in bua khor theidan khre chuak turin ngun nam khan lata ni wana han kala sajina ngun nam han pek chu ti le turani ta mase u konga chu aphur vak lo hle achan chu kum som paruk liam ta pathian ten an phat sana wang le
ami hot ber ngu nam han pe ka ngai wang ani chuti lai chuan heavenly kingdom a chuan puithiam le naw te sin kong chanchin chu sa sin a chuan an emperor chu lo hril meka puithiam le thian te chuan buffalo clan te raman pel to thu le Crickland tan ti chuan la thlen lo deuh thu a khilani sa sin a chua nu chuan emperor chu mun thuruk pakhata hian a luta chu hmuna chuan dark soul rong an lo bol thin ani emperor chuan ang ha thei to lo awangin puithiam sutra zuk chu sak tur chuan anaw te panhi chu tir thata ni puithiam le naw te chu ron lang ve le in mun pakhata hian an lo chol meka baje le ziawi te ho chu maya thilin zia sakin an lo in ti hlima bailanga po chuan boleng man chu lo zir le mek bok puithiam chuan chu mun chu sana chuan a hlau om thu soin tuima chu an men ringa ngai thu a soya awo chu ron lang ve le in a thil tumber chu sutra la kha nia ma se tun thlengin sutra kha ziawi chu ni ti la khelo ani bailanga infiam lai chu vako falin dragon spirit control dan chu azir tir tur thu a khila ma se chu mi ma chuan khoya nge sutra khan da ta ka zotani ma se chu ti lai chuan ziawi khan a ron ti phuzoka ziawi chuan awo chu ngai sang thu ron soin no pangte ani lain garuda mulla ka tum ngam thu chu ron soya ti chuan dragon tribe plan bo sana khovela fan kwal thu te chu ron soin anun dan chu nom mela ti hleni ziawi chuan chung zong zong chu aunau pa sawa tanga hriat ani thu ron soin sawa le awo chu thian thatak an ni thu te ron soya bailanga po chu ron tong chuakin ziawi chu sutra dragon a ron chang ani thu lo soi ve maya awan ziawi chu sutra khani ti hriat chuan kidnap dan tura ngai tu ta ni awa dragon tribe pa vakir le khan engthil nge fa ton chi an lo zot ve ya ma se awa chuan thu dik khil du loin apa chuan a lo ho le chu hlim taka lo lom thu soya akal chu le aphal sak thu te chu soibok ma se puithiam chuan ron pan na in awa sakora channa an chia kha alo bo mak chu makati ma wangin engthil nge ton na zota awa chuan dragon danglam taka ton thu le chu dragon chuan an chia pai bo na po ara nei thu soin an chia chu pai bo sak thu soya chu thu soi lai vel chuan ziawi chuan amumanga dragon putar chaktaka mukha amitha aron hule bok mase puithiam chuan thil lo zot chik zelin an chia bera bo to chuan anti maron zom le chan chu zota mase awa chuan an zona te chu anin nom thu soin an zinga tang chuan a kalson ta ni chumi nu chuan ziawi chuan an dragon putar mule awa ti dam tu chuan in zom nan nei mai thei thu a soibok zana lo rei nu chuan puithiam le naw te chu tui takin an muwa chuti lai chuan khama chuan abis demon tam tak hian ron lona e tu rom nai riman hriat wang ani awa chuan lo muin alo beileta a tren te ho chu ko har ngal bok puithiam le naw te chuan lo beilet ve ma se abis demon te chuan tam ema wangin thi zo thei mel pon pulo ani awa po chuan a por nei thar chu ron hmang vein lightning sen ni thin kha tuna chuan a hring alo ni towa midang ho chuan makan lo ti hle ni an tha zo thei mel lo awangin u chuga chuan a vutli pui hmangin a thren te ho chu tlan son puya ma se vai vut khua re nu chuan bailanga chuan ziawi bo thu le awa pom lo thu a ron soya puithiam chuan awa lo let le chan chu kha thiam halin sutra la ka du wang tian kha chuak ta episode 11 chu top ta ni